Awle hmasain ka channel min lo thlir sak tute kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka lo buk vek chu a ni. Kan hriat angin kan ramah hian Mizoramah hianin kohhran hrang hrang a awm a, tah chuanin inremna kawng erawh chuan inpumkhatna kawng erawh chuan kan pachhe em em mai a. Mahni thurin, mahni doctrine te dik tiin kan tangkawh nasa hle mai a ni. Amaherawh chu Lal Isua Krista kan inremna lam erawh hi chu a lang lian lo lutuk erawh hi chu kan hmuh thelh, kan hmuh kan lian tak te pawh a niin a lang a. Kohhran thenkhat ten tun hunah hianin hmalakna an nei mek te hi a lawmawm em em mai a, hlawhtling zel se tih pawh beisei awm hle a ni. Chungte anih vang chuanin theih ang tawka kohhran hmalakna, heng hmalakna ropui tak mai pawimawh tak mai hi theih ang tawka thiam ang tawk tawka media kal tlanga chet lo lak ve hi tha in ka hria a. Chuvang chuan channel kan rawn siam ve rawih mai a ni a. Tah chuanin he channel te min lo thlir sak a, min lo comment sak turin ka lo ngen mawlh mawlh cheu ka lo sawm cheu a, comments phei chu a pawimawh em em dawnin ka hria a, chu chuan hmalakna kal zel tur ah nasa taka min puih ka ring a, ka beisei bawk a, chutiang tur atan chuanin ka lo ngen cheu a, thahnem min ngaihpuina ka lo ngen tak meuh meuh bawk che u a ni. Tichuanin he channel hmingah hianin MKE tih khanin ka rawn dah a, chu chu Mizoram Krista a inpumkhatna tihna a ni a. Tin, he channel hi regular takin he channel ah hian ka rawn upload thei lo mai thei a, chhun lamah hna tul te thawh a ngaih avangin leh zan lamah pawh kohhran inkhawm zan te a lo awm a, chung tiangah chuanin eh duh angin chet chhuah theih a ni dawn lo va, kohhran inkhawm loh zan hun remchang te emaw dapa tiang khanin kohhrana hruaitu te theih ang ang Kawmkuala chuangte chu rawn upload ka rawn tum dawn a ni. Ka regular thei dawn lova ka rin avangin in mi hriat thiamna pawh ka lo dil lawk tak meuh meuh bawk a ni. Tin, a pawimawh berah pawh ti ta ila kan ti sual awm lo ve, in mi tawngtai puina mawlh mai kha ka mamawh tak zet zet a ni. Tih kha kan rawn sawi leh duh hram bawk a ni. Kan hun hman tih tawpna nge kan lo nei hnai dawn mai ang a, chumi hma chuanin Pathian thu han chhiar ka duh a. Efesi bung hnih chang 16 thu hi kan chhiar ang e. Kraws zarah taksa pum khatah pahnihte chu Pathian nen a inremtir thei bawk ang. Chu mi kraws chuan intaina chu a tihhlum avangin Chu mi kraws chuan intaina chu a tihhlum avangin Kraws hi intaina tihlumtu a nih avangin hei hi kohhrante pawhin kan ngaihhlut a. Chutiang kan intaina zawng zawng kan inpumkhat theih lohna chhan te hi eng nge a nih ang tih kan zir chian te pawh a pawimawh awm e. He channel min lo thlir sak tute zawng zawng in hnenah lawmthu ka lo sawi mawlh mawlh e.